Zaninah chuan Martial Universe kan en chhunzawm leng a. Episode hmasa khan Lindonga'n First Nirvana Face a kai tih leh Treasure han zawng turin Ancient Sacred Place lam an pan tih kan thlir ho tawh a. Season 6 inṭannaah chuan mi ṭhenkhat hi Ancient Sacred Place luhna tur bulah chuan an lo kal khawm a, Sacred Key kha pali a awm avangin Key kawltu Dynasty hrang hrangte chuan a rawn kal khawm a ni. Sikuna pawh kha rawn kal vein Moyen Dynasty te aiawhin a rawn kal a, Hongli-a Honghuang Dynasty mi leh Yu Qing-i Yu Khuan Dynasty mi te pawh rawn kalin chung mite chu Ancient Sacred Key kawltu dang pathum te an ni a. An pathum chuan Second Nirvana phase an kai vek tawh a ni. Honglia chuan Moyen Dynasty ten Lindonga luman atan Nirvana pills million khat an phal tia hriat thu a lo sawi a. Moyen Dynasty te chu deuh sawh nan buaina nasa tak an tawk a ni rin thu a sawi a. Sikuna chuan Nirvana pills million khat lek chu an dynasty tan chuan engmah nih ve loh thu a lo sawi a. Lo deuh sawh let ve lehin Ancient Sacred Key nei an tumna lamah Honghuang Dynasty chuan an tlak chhiat phah hle tih a hriat thu a sawi a. An mamawh phawt chuan Nirvana Pills thenkhat chu an pek ve theih thu a sawi bawk. Chung Dynasty pathum te chu an in el tawn hle a, mahse Honglia chu insumin chutiang an mamawh loh thu a lo sawi a, mi pakhat hnen atangin puihna tangkai tak an dawn thu a sawi a ni. Chu pa chuan a hmai a khuh tlat avangin tunge nih an hre thei lo a. Miss Eukhing-i chuan chahbi palina kawltu Lindonga chu Moyen Dynasty ten an zawn reng avang chuan a rawn inlan ngam loh a hlauh thu a sawi a. Chutih lai chuan Lindonga leh Yena chu rawn thleng zui ve nghalin hlauhna engmah neih hmel loh hle a ni. Lindonga rawn inlan ve ngam avang chuan chu hmuna awm zawng zawng chuan mak an ti hle a. Ki kawltute an kim takah chuan Miss Ukhingi chuan hmanlai hmun hlui chu hawn tan mai a duh tawh a ni. Mahse Lindonga la rawn inlan ngam avang chuan Sikuna chu a thinrim zual a, Sizuan a phuba laksak ngei a duh bawk avangin Lindonga chu a thah tur thu leh ki pawh chu a chhuhsak tur thu a sawi a. Mahse Lindonga pawh chuan a lo hlau bik lo hle a ni. Sikuna chuan a rawn bei phei nghal a, Lindonga chuan a spiritual power hmangin a lo dang ve nghal bawk. Lindonga chu First Nirvana face chauh ni mah se, a chak ve zek dawn tih Sikuna chuan a hrethiam nghal a. Lindonga chuan Second Nirvana face pawh chu a lakah chuan engmah nih bik loh thu a lo sawi ve a. Chu chuan Sikuna chu ti thinrim zualin Lindonga chu a beih phei leh nghal a. Mahse beihna apiang te chu Lindonga chuan a lo dang ve thei zel a, a clone siam ve lehin a bei let ve nghal bawk. An inbeihna chuan an inhneh tawk hle a, Lindonga chu First Nirvana Face chauh a la ni bik chunga Second Nirvana Face kai tawh a beih tawk em avangin a lo hmutute chuan min a ran a ni lo tih an lo hre thei a. Hongliate puitu mi pakhat hmai khuh pawh chuan An inbei lai chu a lo en uluk hle a ni. A khawih fuh mai mai theih loh avang chuan Sikuna chu a thinrim tawh hle a. A technique chak ber Sky Sword technique chu rawn hmangin Lindonga pawh chuan World Suppressing Finger hmang khan a lo bei let ve nghal a. An power chu a chak dun em avangin an awmna hmun pawh chuan a chhiat phah tep tawh a ni. An inbeih chhunzawm zel hma chuan U Khingi khan a rawn ti tawp a, chu hmuna an rawn kal khawm chhan chu hmanlai treasure zawng turin a nih thu sawiin an mimal buaina chu lo dah tha rih tur leh hmanlai treasure awmna chu hawn rawn tum hmasa turin a ti a. Hawnglia pawh chuan a lo thlawp hle bawk. Sikuna te pawh chu chawlin an buaina chu nakin lama chinfel an tum a, chahbi kawltute chu an awmna hmun tur theuhah chuan dingin an secret key chuan ti nung zui nghal bawk. An awmna chung chu rawn keh darhin island keh darh ni awm tak tak chung lama lo inkhai kang nuai chuan hmu a, mak an ti hlawm hle a ni. Hawnglia chuan treasure tam tak a awm dawn tih a hrethiam nghal a. Treasure an lak tumna ah tupana kawng an lo dal a nih chuan khawngaihna a lantir loh tur thu sawiin a hote nen chuan an kal hmasa ber a. Yukon Dynasty ten zui chho ve nghalin Sikunan a lo hmuh chuan tunah rih chuan Treasure han zawn hmasak phawt a, nakinah Lindonga chunga phuba lak dan tur chu ngaihtuah tum a ni. Lindonga te chuan khawi lam ngen pan hmasak ber ang an hrethiam lo hle a, Dio chuan hmanlai mite chuan elixir hlu tak an neih ngei ngei a rin thu lo sawiin alchemy room a kal hmasak phawt a rawt a, mahse khawi lamah nge awm ang? Lindonga chuan a hrethiam chuang lo thung. Dio chuan a rimhriatna hmang tangkai lehin rawn zui turin Lindonga chu a ti a. Reilote hnuah Lindonga te chuan alchemy room awmna bawr vel chuan va thleng thei a. Dynasty dang mite chu treasure inchuhin an lo insual buai nasa tawh hle a ni. Mahse Lindonga chuan chung an thil inchuh te chu zuk chu buai ve a tum lem lo a, chhung lamah chuan treasure hlu zawk a awm ngei a ring a ni. A hnu deuhah Nirvana pills tam tak hi Dio chuan a zuk hmu a, lak hmasak phawt a duh em Lindonga chu zawtin Lindonga chuan Nirvana pills chu nei awlsam zawk thu leh Elixir chu a pawimawh hmasak thu lo sawiin Dio pawh chuan Lindonga chu fing chak a ti hle a, inchhung lam chuan pan chhunzawm nghal a ni. Chhung lamah chuan Yukhian Dynasty te leh Honghuang Dynasty te chu an lo inbei nasa hle a, Elixir hlu tak pakhat an lo inchu a ni. An elixir in chu Dion a va hmuh chuan Makatin a thawng hle a, Life and Death Reincarnation Pills a lo ni a, Dio chuan sawi feiin chu pills hmanga in cultivate thei a nih chuan a taksa nei let leh theih tur thu leh a dam that leh vek tur thu a sawi a. A thusawi Lindonga leh Ian-a'n an lo hriat chuan chu buaina chu an kut a dah turin a ti a, pills chuan laksak ngei tur thu an tiam a ni. Pills in chu a lo inbei mek te chu Tianzhen-a Honghuang Dynasty mi leh Yansen-a Yukhuan Dynasty mi te an ni a, Second Nirvana phase an kai tawh ve ve a ni. An inbeih buai lai chu Lindonga chuan remchangah lo laiin chak takin a va thlawk phei a, pills chu va lak thut a tum a ni. Dynasty dang mite chuan dan an lo tum ve nghal a, mahse Ian-a khan a lo veng ve leh bawk. Lindonga chuan pills chu a va la thei tep tihah Dio-a khan tawp turin a rawn ti leh thut a, Tiansen-a leh Iansen-a chuan an rawn bei zui nghal bawk. Mahse Lindawka chuan an beihna chu lo dang hman ve ve a, inbeih chhunzawm nghalin chu hmunah chuan an thlen hmasak zawk avangin Treasure chuan ta tur a nih thu an sawi a. Mahse Lindawka chuan lo ngai pawimawh duh loin Treasure te chu a la hmasa ber ta tur a ngai a, an inbeih chhunzawm leh nghal bawk. Chutih lai chuan Iansen-a chuan plan dang a lo nei a, an inbeih buai lai chu remchangah lo laiin pills chu va lak ve thut a tum a. Tiansen-a leh Lindonga chuan lo hmu vein va dan an tum ve nghal a, mahse Dio-a chuan dan va tum buai ve lo tur a tiin pills chu tu zawk mahin an lak theih dawn chuan loh thu a lo sawi a ni. Treasure lak a tumna lamah Yansen-a kut chu a chhum nghal a, na a ti hle a ni. Dio-a chuan Lindonga'n va lak a tum lai khan. Aura of Death pills bul velah khan a feel theih thu a sawi a, chuvangin Lindonga pawh kha tawp turin a ti a lo ni. Mahse Tianzena chuan pills chu lak a duh em avangin a hote chu pills awmna bawm chu kap chhe turin a ti a, tichuan a venna Aura of Death pawh chu a chhiat theih a beisei a ni. Mahse thil khu a reh hnu pawh chuan awmzia la awm thei chuang lo a, an chet dan chu Lindonga chuan lo thlirin mawl a lo ti hle a, Aura of Death chu kah chhiat theih chi a nih loh vang a ni. Tih dan tur an ngaihtuah lai chuan Dio-a chuan Life and Death Reincarnation Pill venna chu an sut leh ngaihthu a lo sawi a, a venna magic ber an sut chuan Aura pawh chu a tawh ve mai an beisei a ni. Lindonga chu hawi kual velin venhimna formation an siamna hmun ni awm tak chu a zuk hmu a, an zuk pan thla nghal bawk. Chu hmun chuan spiritual energy tlem a lo la pai a, mahse chu formation chu a lo chhiat nasa tawh em avangin Lindonga chuan a stone ruin power hmang khan a siam tha leh phawt a. Chutih lai chuan Hong Huang Dynasty te chu pills bawm atanga power mak tak rawn chhuak chuan a rawn kap tla hmiah hmiah a. Mahse Tianzina chu thinrim zualin an full power hmanga kap leh turin a ti a. Chutih lai chuan Lindonga khan Seal Formation chu a lo siam tha zo ve chiah a, chu chuan Aura of Death chu ti tawp nghalin pil sawmna atang chuan thil puakna tak a rawn chhuak a, Lindonga chuan hun khawh ral tawh loin pil chu va lak a tum nghal a. Midang ho pawh chuan lo hmu vein Tianzena chuan a hote chu va dang vat turin a ti a. Jensena leh a hote pawh chuan bei ve leh nghalin Jensena chuan Lindonga chu a han bei chat a, mahse Lindonga chuan awlsam takin a lo hneh thei a ni. Pilsawmna chu hnaih pawh hnaih ve theih loh avangin Jensena chuan a bawm chawp chuan a hnuaia lava ah chuan pills chu tih pilh a tum a, a lak theih loh chuan tumah lak tir a tum bik lo a ni. Pills chu a bawm chawpin mei a lah chuan a tla lut a, mahse Lindawka chuan Dioan a pui nasat tawh zia leh a intiamna te kha a hre chhuak a, pills lak tumin lava ah chuan a zuang lut ve nghal bawk. Lindawka chu him taka rawn chhuak leh theiin pills pawh chu a rawn la thei a. Tiansena leh Yansenan an lo hmuh chuan an hote nen Lindawka chuan han bei leh nghal a. Mahse Lindawka chuan a Devor Ancestral sil power kha a lo hmang a, chutiang ang power dangdai tak chuan hrethiam lo hlawmin a pressure chuan at em avangin an chet thei tawh loh bakah thenkhat chuan thi nghal bawk. Chu hun chu remchangah laiin Lindawka te chuan tlan chhe vat a. Hmun him an thlen hnu chuan Lindonga pawh chu a lo chau ve hle a, Diwa chuan lo zilhin khatiang thil hlauhawm kha ti tawh lo turin a lo ti a. Lindonga chuan a thu lo tiam tawh ni avangin a lak ngei a ngaih thu a lo sawi ve a. Pills chu rawn la chhuakin Diwa pawh chu a hlim ve hle a, chu thil hmang chuan a thil lo duh ber thin a taksa chu a nei let leh thei dawn a ni. Mahse a taksa nei leh leh tura in cultivate na chuan thla chuang a awh dawn avangin Dio chuan a ei leh duh rih lo a, a mimal buaina chu dah tha phawtin hun an ngah loh thu a sawi a, treasure dang an zawn leh hmasak phawt a ngaih thu sawiin episode 35 chu a tawp ta a ni.